Awle, hun hmasa lamah khan thil siam chungchanga Genesis-a ni khat ni hnih tihah hian 24 hours, ni khat chhung a tih hi 24 hours a nih loh dan te ka rawn sawi tawh a. Tun tumah chuan thil siam chungchangah khan Genesis-ah hian siam tihah hian kawng chi thum a awm thei a, chung siam a tih te chu a tawng bul atangin ka rawn sawi leh dawn a ni. Pakhatnaah chuan siam tihah hian bara tih a hmang a, sap tawng chuan created tih a ni. He thu hian a tum ber chu thil thar a hma lama la awm ngai lo awm tir tihna a ni a. Thil siam thu Genesis sawina ah chuan bara hi vawi thum chauh hman a ni a. Pathianin lei leh van a siam, a create a tih hi Genesis bung khat chang khatah kan hmu a. Tah hian Hebrai tawnga bara tih hman a ni a. Tin, Pathianin hnim hna leh rannung ramsa te a siam tihah hian bara tih bawk a hmang leh a. Chu chu Genesis bung khat chang 21 ah kan hmu thei a. Tichuan, Pathianin ama anpuiin mihring a siam tih kan hmu leh bawk a, Genesis bung khat chang 21 ah. Hetah pawh hian bara tho hman a ni. Heta a hmanna pathum hian khawvel leilung leh a chhunga thil awm te hi Pathian siam vek an ni e tih a puang a ni. Bara hian awmzia zau tak a nei a, inrel vulh thantir tihna te, chawr chhuak tihna te thlengin a huam thei a. Thil siam thar lo ni ta te chu puitling tura enkawl zui zel pawh a kawk thei bawk a ni. Kristian piang thar te thil siam thar lo ni ta anga sawina pawh hian chutlam chu a kawk a, puitlin lam pan zelna a kawk a ni. Tichuan pahnihnaah chuan Hebrai tawnga Asa tih kan hmu a, hei pawh hi siam tihna tho a ni a. He thu hian thil siam sa awm tawh, a hma a kan sawi bara tih siam tih tho atanga thil dang siam a kawk a ni. Asa hi chuan mau atanga bawm rang tah te, thir atanga chem chher ang chi thil tawhawm tawh sa atanga siam lehkha a kawk a. Sap tawnga made tih nen hian a thuhmun a ni. Thil siam thu ah vawi li chiah hman a ni a, pakhatnaah chuan boruak a siam thu ah kan hmu a, Genesis bungkhat chang sarihah. Tin, pahnihnaah chuan gas chi hrang hrang lo awm sa tawh atanga siam a ni tih kan hmu leh a. Tin, ni leh thla entu atan a siam thu Genesis bungkhat chang 60 ah kan hmu leh bawk a. Ni leh thla hun hma lam zawk a lo siam tawh a bara tawh kha hun bi chhiar nan a siam leh a asa leh ta tihna a ni. Tin, Adama nak ruh atangin hmeichhia a din a, a siam a, a asa a tih kan hmu a, Genesis bung hnih chang 27 ah kan hmu a ni. A awmzia chu asa tih chu thil siam tawh awm tawh sa atanga a dang siam leh kha a kawk tihna a nih chu. Tichuan, siam tih dang leh awm pakhat chu Hebrai tawnga Yetsar tih a ni a, thil siam chungchangah vawi hnih chiah hman a ni thung a. A awmzia chu thil siam awm sa an pian phung an hmel lan dan te siam a ni a. Sap tawng chuan form tih a ni. Adama taksa chu hlum atanga siam a ni tih kan hria a. Ramsa leh chungleng sava te a siam thu ah hman a ni bawk a. Hebrai tawnga Yetsar tih chuan awmze dang a nei leh a, bel vawtu tihna a ni bawk a. Chu chuan siam, form, awmzia chu a ti chiang leh zual a ni. Bel vawtein a duh angin a bel chi hrang hrang a lian deuh te, a te deuh te, a rawng zim deuh te, a kiar deuh te a siam ang hian Pathian chuan mihring taksa leh Ran taksa te chu a duh ang zawng zawng hmel pu turin a siam, a yatsar, a form tihna a nih chu. Tichuan, Pathianin khawvel leh a chhunga thil awm te a siam dan chu hetiang hian a lo lang dawn ta a. A bul berah chuan thil engmah la awm hmain mihring finna in a chhui phak rual loin lei leh van leh thil tam tak a siam a, a bara a, a create a ni. Tichuan, chung thil atang chuan thil dang chi tam tak a siam leh a, a asa leh a, a made leh a tihna a ni. Chunga thil siam te chu a duh zawng ang tak hmel pu turin an lan dan a siam leh a, a yet sar leh ta tihna a nih chu. Genesis-a thil siam thu inziak bakah hian Bible hmun hrang hrangah pawh a kahpa sawi lan zeuh zeuhna a awm zel a ni. Chungte chuan khawvel hian bul a nei a, vawikhat a lo famkim vek nghal ni loin hun nei lo puitling chho zel a ni tih a entir thei a ni. Chumi tichiang tur chuan thufingte bungriat chang 27 atanga hnih kuaah te kan hmu a, tin, Job-a bung 38 chang riat atanga chang sawm ah te kan hmu a ni. Khatih zawng kha ni leh rih phawt sela, a lehpekah chuan a aia ngaihnawm zual khami chhunzawmna tur ngaihnawm tak tak ka rawn ti chhuak leh dawn a ni. Min lo subscribe ula, min lo en tluan sak ula, min lo like sak ula, comment te pawh in lo hnutchhiah dawn nia.